Royal Albert Hall ah chuan mipui tam fe an thu pu ta a roman TikTok vel chau turin a thim raya do san lam chu ngoi thiapin an en dau lama an ma ding mek thu soi chungun em hian an ngai thla a an thil ngai thak mek chuan an ril ruwa hne hle ti po an mel atang chuan a hriat thei maya tuma reng chuan hmun dang an hoi lowa an tukhum po a che ei lo ni hian a hriata thu soi mek tu edel chuan ala sak le tur ama in puan chuan a la ngei mai someone like you a phua chan te chu mitui tla teuh chungin a soi meka kan man le kan voin chu avai nang te lo em mana kha chuan kan valim dun thin tak tuna chuan chhortla puyang mai khian ma ten ka leng hne ani ta si kan hlim lai ni zong te po kha ni min ral tang mai khani in kal hretlat nia khang hun lai te ka chuan engkim kha anuama engkim kha alim ani engpo ti do ni la nang hi ka ngai tu tel masak ber in zel thin nang ma ngai tu tur hian hun le hun lo ka nei lawa ka soi je chu eng hun po hi itan fek ani mai ikianga ko chuan engkim hi ka thei ngila keima tak ngiel po hi ka in thei ngil thin reng ani kaning thei lo cha ka kham thei hek lo che hring na hian ma se ti to chuan a ma mi chu eng anga hlimom le hriat reng tlak po ni ma se hian a thai chevek lo thei si lo chu tiang chia chuan khang kan hun hlimom tak nimin ang maya la chiang em te po kha man lai changin ko kir thei ani to si lo heti maya in tren hi chu la zuam lo viau ma ila nang ber mu pha ka yom to miau si lowa ti ngai na tak po to lo ani hi khatia kan in tren tak nu khan midang itonga tuna phei chuan in nein chung ko lim tak dinin i kho sa to ti kalo hria thil lo suang to thin te po chu khuanu zara alo thleng dik ta ni ti te po tlang kamatangin kalo hrele zela karin dan phei chuan ka pek ve thei lo che a pe bik che ni tura kan ngai tharok boka adikang tro ilim na ani don phot chuan engkim ka huama engkim ka zuam thin kha ani sia ma se khang zong kha engma lo mai alo ni reng sia o ka chan hi awana tak em hetia in som wang po ni lawa i maron lan thut hi dik tak chuan kei po in nuam ka ti bik lo sin ma se ka thei thlot lawa ka in sum zo ngang lawa karon lang lol ani min dem viau po ni la ka thiam lo chuang lo che ka mu cha kem che ani khate karon in lan tak thuta ka meli mu khan keima lama chuan ka engkim ilani zia emu chiang viau ang tro heti maya thei ngil che hi chu kata na har tur je chu isia thiam tho ka ring nang thei ngil tur hi chuan ka taksa hi vai vuda akir phot te po angai hial ta feang eng kan ti ta nge ka thia te ho reng po hi eng ma soi lawa hetia zeb nei le thup nei ti da in reng le hetianga hi inin me vel thot lo nang ma ni kha in ni ta lo hial so kem ni mana te ka chuan har san na te mang an na te beidon na te kan nei chang pon engkim kanin rilanga kanin tur pui to na kanin tran pui pet thin ka ani nga ya tuna ka laka inom dan hi chu hriat thiam a har ngot mai eng le thim te lom na le lungai na te hlim na le thin rim na te kha le thum te in kop thei ngai don em ni ma se hun engma chen nuwa i mel ka mule sim thei hi ka tan chuan an nuam reng ma se tu emone na hlim taka inom lai karon muthut che hi chu ava hre om si em anom dan dang lam an ti ang hi ani berang nuam si hre om bok si ani bere nia du thu sam thei din muna po kading to lowa kanin kara thil lo thleng hi apoi lo iti to mayang nangma ang midang kalamu ve thawang chu du sak na ro pui taklan tu che kanei lo du sak na thaber ka hlan thawang che ma se hei chau hi ka nge na che min ngit bik lowang che o
mangai na chu hlim na le hre om na in a top ve ve thei ti min thil kha kalau hre rengang